Chibai ule, vawiin hi ni 21 August 2021 inrinni a ni a, kan Pathian thu zirlai kha chhunzawm leh ila chanchin tha Johana ziak bung 20 chang 19 atanga chang 23 hi vawiina kan zirlai tur chu ni sela zirlai 75 na a lo ni ta. Kan thupui atan Thlarau Thianghlim nei rawh u tih hi ni sela. Ni sarih ni hmasa ber. Nimina kan zirlai bung 20 chang khatnaah khan ni sarih ni hmasa berah tiin bul kan tan a. Tunah hian ni sarih ni hmasa ber tih bawkin kan tan leh dawn a ni. Bung bul a mi kha zing lam a ni a, tunah chuan tlai lam a lo ni ta. He ni hi heng hun lai hian Sabbath zawh thawh tan ni tih a ni a, hapta ni chhiar tanna a ni. Mahse a hnuah chuan Kristian ten Sabbath ni thlakna angin Pathian ni Lalpa biakna niah kan hmang ta a ni a. Mi thenkhat chuan Sabbath ni hi Pathianin chawlh ni a tih hi a ni a, thlak theih a ni lovah an ngai. Juda te thawh tan ni Pathian biakna atana hman tak zawk hi an hrethiam lo. Pathian thu chuan mi pakhatin ni khat hi ni dang aiin a ngai hlu bik thin a, mi dangin ni zawng zawng hi in ang theuhin a ngai thin a ni. Mitin mahni rilruah inhrechiang rawh se. Ni serhtu chuan Lalpa chawimawi nan a serh thin a ni, a ti a. Rom bung 14 chang ngah khan Isua Krista thihna Isua Krista thihna ata a thawh lehna ni, Pathian biakna ni atana serh hi Kristian te chuan awm hle ah kan ngai ta zel a nih hi. Ni sarih ni hmasa ber zingah Mari Magdalini chu thlanah khua a la thim laiin a kal a. Chumi ni vek tlai lamah chuan Juda te hlauh avanga zirtirte awm khawmin kawngkhar an khar vek hnuin Isua tho leh chu an zingah a rawn ding ta mai a. A hmain Mari Magdalini khan a lo hmu tawh a, an lo inbe tawh bawk a. Tunah chuan zirtirte hnenah a rawn inlan ta a ni. Reilo te ah nangnin kei mi hmu lovanga, reilo te ah bawk nangnin kei mi hmu leh ang, a ti. Johana bung 60 chang 60 thu ang khan reilo te ah an hmu leh ta a nih hi. He mi hun tur hi sawi lawkin bung 60 chang 20 ah chuan tih tak meuhin tih tak meuhin ka hrilh a che u. Nangni in mittui a tla anga in tap vak bawk anga, Khawvel erawh chu an lawm ang. Nangni in lungngai anga nimahsela in lungngaih chu lawmah a chang ang, a ti a nih kha. An lungngaih hnua an lawmna ni chu a lo thleng ta a. Kraws chunga thia an hmuh. Josefa Arimathai khua a miten thlana an zalh kha tunah chuan nungin an hmu leh ta a nih chu. Tunah chuan an hotupa chu thihna in a chelh hlen rual a nih loh zia an hre ta a. An rina chu rintlak a nih zia an hre ta. Lalpa an hmuh chuan zirtirte chu an lawm ta a. Chang 20, bung 20 chang 20 ah khan a ti a. An lawm ta a tih tawng mai atan chuan ka ui deuh. Bible lehlin thenkhat chuan lawmin an khat a. An lawmna chu a liam a ni, te an ti a ni. Chuvangin an lawm ta em em a ti talin in dah teh ang. A lawmawm tur zia chu kan hrethiam theuhin ka ring e. Khua thim tana Juda te hlauh avanga an inkharkhip chiah a lo lut hi a lawmawm zual ang. A hma kha chuan anmahni ang bawkin ina a luhna turin kawngka hawn sak a ngai thin a, tunah chuan a ngai ta lo. Zirtir ten an mamawh hun hunah anmahni tanpui turin a lo kal thei ta. Isua lo lutin a rawn tih hmasak ber chu inchungah thlamuanna awm rawh se tih hi a ni. Juda te an hlau a, an thlamuang lo tih a hria a, chuvangin inchungah thlamuanna awm rawh se tiin a rawn chibai a ni. Amah chu thlamuanpui awm thihna hne a tho leh kawngka kalh tlat pawha lut thei a ni tih an hre ta. Amah a ni ngei a, hmui thla a ni lo tih an hriat nan leh an rinhlelh loh nan a kut leh ke a hliam te leh a nak a hliam te chu a entir vek bawk a. Zirtirte tan hian a thlaphan thlak hle ang. An hotupa an rin em em, damlo te ti dam a, phar te ti thianghlim a, mithi te kai tho a, ramhuai te hnawt chhuaktu ber pawh Juda ten an man a, an kheng bet a thi ta mai si a. An hotupa ber chunga chutiang an tih chuan a ṭhuihruai a hote chungah pawh rawn che duh mai tura rin kha a awm hliah hliah a ni. Chuvangin an thla phang a, an hlau a, khaw thim hi misual chet hun a nih avangin khua thim tan atangin uluk takin kawngka te khara kalin an lo inveng a ni. Chutih lai taka thlamuantu lo thleng chu a va lawmawm dawn em? Isua an man a, an tlan darh kha, an tlan darh kha an inhmu khawm leh a, thawm a chhiah a kim lo a ni. Isua hian a thawh leh hnu pawhin a taksa a hliam te chu a la pu zel tihna a ni a, hei hi mi huaisen hnehtute chhinchhiahna a ni. Tirhkoh Paula chuan ka taksaah hian Isua chhinchhiahna ka pu a ti a nih kha, Galatia bungruk chang 17 ah khan. Pa in kei mi tir ang bawkin ka tirh cheu hi, tiin Lal Isua'n zirtirte hnenah chuan a sawi a. Zirtirte tawngtai sakna leh Pa hnenah kawl tira a tawngtaina ropui tak Johana bung 70 chang 18 ah, Nangin khawvela kei mi tir ang khan kei pawhin anni chu khawvelah ka tirh hi, tiin Pa hnenah chuan a lo sawi tawh a. Tunah hian zirtirte ho hnenah ngei khawvela a tirh chhuah thu a hrilh ta a ni. Lal Isua chu Pa in khawvelah a rawn tir a, eng thu chu hril turin a ni. Eng tak mitin ti eng thin kha khawvelah lo kal a, thimin chu chu a hre lo, tiin Johana bungkhat chang kuah kan hmu a. Chu khawvel entu Isua ngei khawvelin a hriat ngai loh kha khawvel piah lam chanchin Rawn sawitu niin leh rawn hriattirtu a ni a. Pa Pathian hmangaihna thu ngei chu a rawn hriattir a. He khawvel aia ropui zawk sual reng reng awm lohna, natna leh thihna te, khawvela tuarna leh chhiatna chi hrang hrang chi reng reng awm ve lohna ram chanchin chu a rawn hrilh a. Chu chu kan ta a nih ve theihna turin thisenin khawvel mi zawng zawng min tlan a, chu chanchin tha ngei chu khawvel zau zawka pu darh turin Isua'n zirtirte chu a tir a nih chu. Zirtirte hma bak chu a va ko ta em? Pa in amah Isua a rawn tirh dan chu ram din turin, mithite tinung turin, pharte tithianghlim turin, Riangvaite hnenah chanchin tha hril turin, Lalpa lungawi kum thu sawi turin, hliamte tuam dam turin, lungngaite thlamuan turin leh a tawpah an nunna ngei pawh a tul chuan hlan huam turin a ni. Chu chu Isua a rawn tirh dan kha a ni a, chutiang ang tak chuan kei pawhin ka tir chu a ni, a ti a ni. Lal Isuan a zirtirte tirhna hi Kohhranin mawha a lak tur chu a ni. Lal Isuan Pa in kei mi tir angin ka tirh cheu hi a tih hian a thuneihna a kal chhuak turin a tir tihna a ni a. Chanchin tha hril tura kan kal chhuah hian Lal thupekin kan kal chhuak tihna a ni. But Takara leh a hoten Mumbai kawtthlera inkhawm an nei tur chu Police officer pakhatin ban phara lo dangin England lal India awptu hmingin inkawng zawh ti tawp turin thu ka pe a che, a ti a. But Takara chuan, Lal te lal van Pathian hmingin kiang turin thu ka pe a che, tiin a chhang a ni. Van Pathian thuneihna leh a thupeka kal kan ni tih hi kan inhriat reng a pawimawh hle a ni. Mimal tan a nih rualin Pathian Kohhran chu chhandam fa mimal tinte inhlawmkhawm chu a ni a. Lal Isua tirhna hi a huho a kan hna a ni a, Kohhranin chu chu a thlahthlam chuan a hnapui ber a ti lo tihna a ni. Chutiang Kohhran chu Kohhran thi a ni ang. Kan tunlai Kohhran mal tin te hi thlir ila, Kohhran pum anga missionary hna thawh vei a thawk hi vang hle awm e. Kohhran tinah hian missionary hna thawh vei tak tak chu group te tak te, Mi tlem te an ni duh khawp mai. A nawlpui hi chu thawhlawm chu thawh mai, thinlung taka chanchin tha hril mawh a lak tum lem lo. A tulna pawh ngaihtuah vak lo an ni duh khawp mai. Chutiang mite thawhlawm chu a nih avangin thlarauin a pawm lo nge a hnathawh pawh a lang mawh a nia nge tih mai a awl thin e. An chungah a thaw a. Lal Isua'n zirtirte chu khawvela a tirh thu a sawi zawh chuan a thunem ngheh nan an chungah a thaw a. A mal malin a thawk khum lova a huhovin a thawk khum a ni. Hei hian Lal Isua'n a hnathawh chhunzawm tura zirtirte leh kohhrante a tirhnaah ama nunna ngei a thaw ngei chu a pe a ni tih a ti lang. An chunga a thawk chuan thuneihna a pe a, Pathian thaw chu nunna a ni. Adama te tinungtu kha, ruhro awmkhawm sipai ruala dintu kha, Ezekiel-a bung 37 chang ruh leh chang sarih ang khan, chu Lal Isua thaw nunna ngei chu kan piantharna nunah hian thawk luhin a awm em? Thlarau bote hmangaihna, Krista chhandamna chanchin tha khawvel hnena hriattir tura thahnem ngaihna chu kan mimal nunah leh kohhran nunah thawk luhin a awm em? Thenkhat chuan hriatna maiin kan hria a, Lal Isua'n zirtirte chu khawvelah chanchin tha hril turin a tir tih chu kan sawi thei vek. Chu hna pawimawhna chu kan nunah ngei hian thawk luh a awmin, Chu chuan min ti rem tih hi a pawimawh ber chu a ni ta. Thawk khum loh Kohhran, thawk khum loh Kristian kan ni ang tih a va hlauhawm em. Thlarau Thianghlim nei rawh u. Chung zawhah chuan Lal Isuan a hminga chanchin tha hrila kal te thlaraua a awmpui a a thuam tur zia nemngheh nan Thlarau Thianghlim nei rawh u, a ti a. Thuneihna ropui leh sang tak a pe a, tu sual pawh inngaihdam apiang chu ngaihdam a ni ang, tu sual pawh inngaihdam loh apiang chu ngaihdam loh a ni ang, tih hi. Chutiang khawpa thuneihna sang chu mihringin kan zo dawn em ni tiin kan ngaihtuah thei awm e. Ni e, mahse Lal Isua hian min ring tawk tlat tihna a ni. Chu thuneihna chu kan kut a lak a, hman sual erawh chu A hlauhawm khawp ang le. Lal Isua ngaihdamna thu kan hrilh pawm te chu ngaihdam an ni ang a, kan hrilh loh te avanga hre lo te chu ngaihdam an ni dawn lo va. Chuvangin he thuneihna hian na takin min tir satliah lo va, a turin min tur a ni. Kan thuhril pawm te ngaihdam an ni a, kan hrilh loh avanga ngaihdam loh an nih si chuan kan mawhphurhna chu ngaihtuah teh u. A va sang em! Ti puitling ngei turin Lalpan a thlaraua min thuam a duh a, min tir a, Thlarau Thianghlim nei rawh u tiin a thaw kan chungah a rawn thaw a, min thawk khum a, chu chuan min tir a, thuneihna min pe a, a thuneihna a kal chhuak turin min tir a ni. Lalpan a thu mal min sawmsak rawh se. Amen.